Rhyme and Reason Project YouTube channel ah kan lo lawm leh vek cheu. Hei tun tumah hian fianrial fakna hun kan hmang leh thei dawn a ni a. Ka bulah hian hei Duati leh Hlimpuii ten mi rawn thutpui thei a, an chungah kan lawm hle a ni. Keini pawh kan lawm e. Umm, an pahnih hian kan channel ah an mikhual vak tawh lem lo. In lo hmuh tawh ka ring a. Duati chu Cross Pride kan kawmah khan Cross Pride member a nih angin a rawn lang tawh a. Chuan Hlimpuii chu hei hmun vawi hnih thum vel chu rawn lang ve tawh in ka hria a. Amaherawh chu Hlimpuii hi thil special deuh viewers te nih hriat tur chu i interview hi la nei ngai lo in ka hria tiraw Hlimpuii. Tun tum hi tun tum hi a vawi khatna tur a nia chuvang chuan a special tawp a a bik liah liah bawk a ma tan hian ni danga rawn lan hi chuan hei zai tur te a ni a. Anni hian ka duh a che Isu tih music video Chu chu ni 27 zan thawhtan zan khan YouTube channel pakhatah hian an ti chhuak a. Chu chu nakinah te pawh link hi hei description an hnuai hian ka rawn dah hi maw. Tah pawhin lo click zauh ang lo thlir sak dawn nia. Tichuan self introduction hi han nei dun lawk teuhin duati khan tan hmasa se in awmna te enge Delhi ah Mizoram a in awmna te aw Delhi a in thil tih chhan in awmna chhan te aw min han hrilh tau la. Aw ka hming chu Kelal Ruatfeli a ni a, Duati min tia. Chuanin Aizawlah hianin Tuipualah kan cheng a, Delhi-ah hianin lehkha zir in ka la awm mek a ni. Umm, Hlimpui. Umm, kei hi Lalhlimpui ka ni a, Mizoram lamah hian Lungleiah Chanmari-ah kan awm a, tunah Delhi-ah hi chuan hei Duati te nen hianin in khat kan luah ho a, i Pantihar-ah kan awm a, Delhi ah hian lehkha zirin kei pawh ka awm mek a ni. Umm, a lawm awm e. Aw, tikhanin fianrial fakna hun chu Duati te, Hlimpui te nen hian aw ka rawn bei chiam dawn a ni. Rhyme and Reason. Ti hian sawi chho teh ang, i anni hi worship team khatah te kan awm thin a, biak inah te worship kan lead a, tul ang angin, tin Rhyme and Reason project ina hei hun kan neih ve ang ang sawmna kan neih angah te hianin min tawiawm thin a, tun chawlhni lo awm turah hian rawngbawlin Greater Noida lamah te pawh kan kal ho dawn ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan ka rawn sawina chhan chu worship chungchangah lut thut ang aw. Worship Hei rawngbawltu ka ti thei chauh a, worship leaders in nia helai a phei chuan umm worship hi in tan enge a hlawk em em na chhan kha Duati hian min hrilh thei em? Aw ah testimony an doing ka rawn sawi a, keipawh a tirah chuan Zai hi chu nuam ka ti em em a, amaherawhchu Pathian fakna thil tih theihna hi ka lo la pawh ngai miah lo a ni chu. Amaherawhchu Pathian khawngaihna zarah duhthupute kan chan tak atang khanin Pathian fakna kan tihah hianin hei aia thui zawk leh sang zawk leh thil tih theihna hi a lo awm tih hi hei ka lo hmu thar a. Keipawh hei zai te ka lo ngaina a tih phei chuan zai thiam hi ka inti ngai lo a, amaherawhchu Pathian khawngaihna zarah te hian Kan han ti chho ve bek bek a, ka Bible chang duh deuh chu chuti Pathian chuanin chhandamna hla tein a hual vel che a tih hi nia. I keimah ah hianin Pathian fakna hi keimah chauh a ka awm te hian ka lo hmang ve thin a, zalenna hi keimah nun atang pawh hian worship kal tlang hianin ka chang nasa em em a, chuvang chuan worship hi ka nunna thil pawimawh tak pakhat thlarau chaw ka lak luhna hmanrua a ni. Umm umm a pawimawh khawp mai. Tichuan in pahnihin Fianrial fakna kan program hi hei fianrial fakna a ni ta a. Fianrial hun umm nula pahnih piang thar in nia. Fianrial hun in hmang thin tih ka hria mahse fianrial hun in hman dan leh in nunan pawimawh chhan hi min lo hrilh lawk thei em? Aw, fianrial hun hman dan tlangpui chu tawngtai a nia. Bible chhiar te. Aw, chuan zai te kan lo ngainat avang hianin enge fakna hla han sak pah te. Aw, chutiang chuan kan hmang tlangpui a hman hun tak hi chu hei mahni remchan dan a zir maw hei a hun hman a rei dan te khan kha chu mahni remchan nitin mahni remchan dan a zirin kan siam rem mai zel. Thil pakhat ka lo zep lawk. Umm Delhi ah i zirlai in ni a, Delhi ah lehkha zir in awm a ni. Tunah khanin i enge roommate ah in in ni ta a. Tichuan a huho ten worship in lo nei thin em? Hei member pakhat an la awm a, kan ti lang lo mai mai a. A huho ang ten in in nei thin em? Kha kha ka lo hre chak lawk. Aw, nei ve fo mai hei sharing te chuanin worship te kan nei fo hei kan hlawkpui khawp mai keimahni pawh hianin. Nia, hei tianga han inkhawm engtin nge hei fellowship pui pui ang chuan kan ti chuang lo ta hei enge Chhung inkhawm ang type deuh hian tian dawhkan te kan kil a chuanin hei kawro hei Pathian thu sawi ang u kan tih pawh ni chuang lo tiang hian kan han thu khawm hi chu eng eng emaw kan thil kan sawi khawm atang hian a rawn lang mai zel a mahni a hei eng nge fellowship a va sawi tham si loh ti mai ang maw hei thian in share hei khatiang ang chi kha aw kan sawi nasa. A pawimawh tawp. Nia, roommate tha deuh in nei bawk a, kan sawi tawng khanin ni khati anga hun remchang in lo la thin kha, kha kha chhawm nung zel, chhawm nun zel kha pawimawh khawpin ka hria. Chu chu hei i hmun danga lehkha zir te kan awm te pawn i enge roommate kan nei lem lo nih te pawn kan thenawm atang ten khatiang khanin aw hma te kha lak ve theiin ka hria, small group atanga han tan te pawh kha, kha kha a pawimawh tawp. Tichuan Fianrial in hmang thin a, fianrial pawimawhna, in nuna pawimawhna pakhat ve ve, point khat ve ve min lo hrilh lawk thei em? Aw, keimah hi chuanin i hei Pathianin keimah awm reng rawh u a ti hemi va nei tur chuanin fianrial tawngtaina hi a pawimawh ka ti, amah kan awm reng na a ni. Aw, keipawh Duati lo sawi ang khan fianrial hun hi Pathiana awm reng nan a pawimawh ka ti em em a, keimah pawh hian a ni fo a. Nitin Pathian pawla hun ka hman loh hi chuan hei ka mihring zia ka duh loh deuh deuh te ka lo chhuah leh fo thin a, chuvang chuan fianrial hun hi a tawi zawn ka nunah han a pawimawh em em a ni. Umm. Tichuanin tian kan zawt nghal ang cheu fianrial chungchang kan sawi ta bawk a. Umm Bible verse duh ber kha nichin khan Duati khan a rawn sawi tawh a, a rawn zep zauh tawh a. Hlimi khan a Bible verse duh ber leh duh chhan kha min hrilh ta se, chuan a tul leh Duati khan rawn sawi a rawn sawi chhunzawm leh nghal ta mai se. Aw a Bible verse ah hian duh hi ka nei nual a, mahse tun kum leh tun hnaia min hruaitu bera ka hman chu Joshua bung khat chang ruk chak tak leh huai takin awm rawh tih hi min hruaitu berah ka hmang a, hei nitin infuih thar nana ka hman mai bakah hei khuta awm lai te leh khita awm chang te pawha enge infuih thar nan ka hmang ka hmang thin a, chuanin Solomona finna dil dan hian nitin deuh thaw hi finna dilin enge hemi chang hi tawngtai nan ka hmanpui thin bawk. Aman tha em. Lawmawm lutuk. I Bible chang duh deuh tia han sawi tur hian ka duh ka ngah lutuk a, mahse zai ina ka rawn sawi tur chu Psalm 121 ah khanin chang ah khan Lalpa chu nangmah vengtu nia, Lalpa chu i ding lama hliahtu che a ni tih kha tunah chuan hei ka duh ber hri a ni. Umm a lawmawm e. Hlimpui hi kan zawt leng a, i hei remchang kan la lawk ang a, i Duati te chu tian kan hria Cross Pride ah an ti chho a, eh ti hianin worship team tha deuh an nei ta a, tichuan testimony tha deuh te pawh an nei tawh a, chuan hlimpui chu hei kan hria a, lengzem video te pawh kha hit deuh kha in nei a ni, tiang khanin ah ah tun hnai thleng pawn eng contest ah te emaw ni khan an rawn la sa reng a, umm i hla sak thin kha engtin nge ni dawn tih te pawh pianthar nai chan hnu hian engtin nge i hemi lengzem ah hian engkim hi ka sa tawh lo ang i tia tian commitment tha deuh i nei nge? Keimah chuanin i enge ni hei i mi pawn an sawi thin a, hei i pian thar hnu hian den ti thin ni chu mahse keimah chuanin aw Christian chhungkua atanga sei lian pangngai nih chuanin enge niang i kan tet lai atang khan keimah chuan ka tet lai atang khan piang thar ka inti ni nimahsela Hetia Pathian a ka luh thuk hei nge niang Pathian ka hriat chian leh zualna hun ti hian ka sawi zawk thin a, enge Mizo concept hrim hrim ah hian hei hi enge kan sawi pawlh nasa a, a dik ka ti chiah lo thin a, chuanin tia dai atang hian music hi chu ka tui hrim hrim a, kan thiam em em lo nang chuanin tiang hei kan classmate te nen te kan thiante nen te kan lo tui ho a, tikhan hei band te kan lo siam a. Ei, lar tum em em a tih pawh kan ni chuang lo a, nimahsela kan hla rawn sak te leh khang te han lo zir ve a, rinai tak khanin mi lawm leh mi hriat kha kan lo hlawh a, chungah chuan keimah ah chuanin hei an sawi thin a ni, Pathian zarah hei kan hla hmasa ber te kha hei a cassette angin engtin nge ni thawm tih te kha a lo hit ve a, Pathian zarah liau liau hei sak chhun chu mi tum lo mi te rin tia mahse keimah ah chuanin ih enge umm. ka tum em em lem lo va, chutia hei lengzem ka sa duh lo tih lam ni lovin keimah hrim hrim hi zaithiam pawh hi ka inti em em lo va, ka zai tet lai atanga zai ngai lo, hei guitar ber ve tawp eng nge niang hla thluk siam a nuam ka ti avanga hei hla thluk siam chuan zai ve hrim hrim te ka lo ngai ta, khami vanga zai ve mai ang chauh hei bathroom singer kan tih ang chi pawh khatiang kha ka ni ta. Chuvang chuanin i hei lengzem ka sak duh leh duh lo lam kha chu tikhan a chiang in ka hria a. Chuanin gospel aw gospel lamah pawh hianin hei Ruati nen khuan kan lo sawi thin a kan tih tihna hian hei gospel singer tih hi chu ka phu em lo in ka hria worshipper Pathian faktu hi ka ni ka inti tawp zel a aw. Chuvang chuanin I keimah ah chuanin tikhanin Pathian ah kan lut ka lut thuk chho zel a, tichuanin tikhan pamama min rawn ei a rawn sawi ang khanin inserh hranna kha a chhan chu Pathiana kan luh chuanin hei kan eng emaw Pathian chi hi keimahni hian lo chang chho zel a, Pathian lo la lut zel a keimahni ah hian chuta tang chuanin eng nge niang Pathian faktu nih kha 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 keimah pawh khanin Hei a sap tang takin natural deuh khan tikhan min siam dan, Pathian min siam dan ang khan khatiang khanin eng nge niang ka awm chho zel niin ka hria. A van tha em. I awmzia chu a rawn sawi danah kha chuanin i thlirtuten in kan lo hriatthiam da a kan lo hriatthiam atia eng nge tawng dang rawn hmang awm ang zia zangin i kan kan sawi kan sawi kan kan thual leh hrim hrim teng keima tlak dan ve thung aw. Ani kha chuanin love song leh a i gospel tih velah khan ka buai lo hrim hrim. Hetiang zawngah hian engmah kha tih khan min bar lem lo a. Mahse keimah hian Pathian ka pawl tam a, amah nena inneihna leh enge ni inhriat chianna awm tial tial atang khanin i enge ni kha Pathian hla zawk khanin keimah hian enge Pathian hla sak duhna zawk kha rawn thang lian a ni mai a. Amaherawhchu love song a sual tih velah khan ka buai ve lo a tihna ang a ni. Simple takin. Tin, Kan sawi tak ang khan hei Kristian chhungkua kan ni vek a, Mizo te chu kan thanlenna khat atang khanin kei te chu ka eng nge piantharna kha chu ka nei vek tawh, ka hre vek tawh a, mahrawh chu Pathian nena kan inneih chhoh takah hi chuanin worshipper amah faktu nih tawp hi a nuam ka ti em em a, chuvang chuan helamah hian ka kal ta viau a ni a tihna ang a ni. An sawi ve duah a nih chu a tha tawp kha kha tiraw a lawmawm ka ti tawp. Chuvang chuanin I tun tumah pawh hian a testimony kha tikhan kan hre chhuak tawhin ka hria a, hlu ka ti khawp mai. Tichuan kha Hlimpui chungchangah kan sawi tawh a, hla chungchangah i kan han sawi kai ta a, tichuan kan chhohna tur hi tunah hian music video kan chho tawh dawn a ni. Hei hi engvanga siam nge in nih tih kha kan zawt duh chauh a, deuh teh phawng mai a, i roommate in nih vang nge maw khang i in insawi phur a kha vang a rawn ti nge kha kha ka hre chak a ni. Tichuan a hla te pawh hi engtin nge he hla hi engvangin nge in engvangin nge in thlan tih te pawh kan hre chak a, Hlimpui te pawh nihna takah te chuan music video hran kha i neih pawh ka hre lem lo gospel ah chuan i enge eng emawni hla pakhat i sak live a i sak kha ni deuh mek an hmuh thin kha chu chuvang chuan engvangin nge he music video hi i rawn buatsaih tak tih kha min han hrilh teu tunge Duati aw Duatin han tan che. A video zir chang kha kan lo sawi hmasa mai a, enge a tirah kha chuanin enge lyrics video pangngai ti la hei a lyrics thlalak a bel tawp a lyrics va vawm ve tawp ang kha kan siam em em pawh kan tum lo a, amaherawhchu a hnuah khan kan han ngaih kan han ngaihtuah khanin. I ngawi teh Pathian tan hianin hei tuna i rawn sawi khan Lipui tan pawh a hmasa ber ang a ni a, ka tan pawh ti mai ang tian a hmasa ber ang a nih vang khan Pathian tan hianin a tha ber i han pe teh ang kan tia chuan tikhan lyrics video ni tho si mahse sial deuh hlek khan hmuhnawm deuh hlek tur khan kan rawn ti chho ta a chuanin a video awmzia kha tlem te ka lo sawi a story line lutuk angin kal lo mahse i enge a hla kha tawngtaina hla a ni a kha vang khan khata hmeichhia kha fianrial tawngtaina nei tur khan a kal hrang a kha kha enge ka Fianrial tawngtaina a neih lai kan lo ngaihruat theih nana khatiang deuh a lo siam kan ni a, chuan kan videographer hi Samuel-a Pachuau a lunglei ami ni a, amah hi Aizawl-ah hriat turin a rawn phei vang vang a, a inpekna hi kan lawm em em a, Pathian pawn mal a sawm kan ring a, a lo entute pawn a hmuhnawm an ti ngei kan ring a ni. Hla te kha in va dil tih te kha ka hria, Aizawl lamah te pawh khan khalai chungchang te pawh kha leng vekin han han sawi chho ta la. Aw, a ni chin a pawm a rawn sawi tawh ang khanin i Rhyme and Reason hian tun kum tir lam khanin Noida rawngbawlna hun an hmang dawn a, chutah chuan hei Duati nen hian zai tur hian min sawm a, chutah chuan enge kan hla sak tur kha kan enkual a ni. Chuanin ka duh a che Isu tih hi kan thlang ta a, a hla hian enge min pawl dun nasa em em a, ih hei kan mimal tawngtaina atan te kan hmang thin a, hei a hla hi kan ngaihhlut em avangin ih khamia Noida kan va sak hnu khanin hei enge cover ve ang kan ti a, chuan hma kan la chho tan ta a, a hmasa berah chuan a phuahtupa hi Hei a testimony leh a phuah chhan hriat a ngaihthlak kher kha kan duh a, chuan a phuahtupa hming hi Pu Ti Laldintluanga a ni tih chiah kan hria a, Aizawl kan haw veleh Pu Dina chu kan phek zawn ve tawp a, kan phek zawn ve tawp a, mi hrang hrang kan zawh kual hnuah a tawp a tawp a Patrico hian hei a lo a lo hre hlauh a, min rawn hrilh hria a, hei Duati bulah hian chuan a number te kan la kan va be ve tawp a, a lo inhawng em em a, chuan an inah kan va leng ta nghal a, an chhungkahin min lo welcome em em a, an nu numa pui thleng khan min lo phur pui a, chuan Pu Dina pawh khan a khuah dan leh hei a testimony te kha min han hrilh a, ah min hneh em em a, an pahnihin a ngaihnawm kan ti bawk a. Chuvang chuanin tun fianrial program ah pawh hian keimahni ina a phuah chhan te a testimony te rawn sawi chhawng lovin amah ngei hian rawn sawi se kan ti a. He hla hi Pathian ina hla min pek te zinga a hmasa ber a ni a. He hla ka puah lai hian ka la naupang khawp mai a, rawngbawlna leh thil dangah experience ka la nei tlem em em mai a. Chutih rual rual chuan he hla hi a mak ve khawp mai a, ka tawngtaina hla ka ti lo thei lova. Vawiin thleng hian Pathianin tawngtaina hla tan min la hman tir tlat mai a, ka zan mut dawn tawngtaiah hian a thunawn ka duh a che Isu thianghlim nang lo chu tu dang nge ka belh chuan ang khawvel thim atang hian tih lai hi tawngtaina hla tan ka la hmang ziah a, a chhan ni bera ka hriat chu ka nunah hian Pathian hian lal dang belh tur dang neih hi a phal lova amah chauh hi bel turin min duh tih hi. Keimah hi a chiang em em thin a, khawvela ka awm chhung hian ka harsatna te, ka manganna te min chinfel sak turin leh ka lawmna te pawh min lawmpui turin ka then rual tha te, ka u leh nau te, ka nupui fanau te pawh a ni ang, ka laina hnai te Pathianin min pe. Amaherawh chu Lawmna tak tak, rimna famkim, chatuan nunna min pe theitu chu amah chauh hi nei tih hi min hriattir a duh ni hian ka hre thin a. He khawvelah hian a chang chuan kan hlim thin a, a chang chuan kan tap thin a, thihna avang ten kan rum leh a, a chang chuan rawngbawlna kawngah pawh rilru hnual chang kan ngah fo mai. Mihringah hi chuan a tawp chin, limit chin hi awm thin a ni. Chuvang chuan a tawpah chuan Lalpa nena tho tho hian kan kir leh thin a, lungngaihna te, mangana te, harsatna tawk te pawh kan awm mai thei. Tin, ruihhlo vanga beidawng te, kan nun sum leh pa ina tihbuai te, tiang chuan nula tlangvalna kawnga buai te pawh kan awm mai thei. Lal Isua Krista hi i bel thin ang u. Chutah chuan hlimna famkim a awm a ni tih hi zaninah hian hre thar ila ka duh a. Helai ka pawh lai ka rilru lo awm pakhat chu. He khawvela ka awm chhung hian ka natna avanga doctor te pawh an beidawn hun hi la thleng dawn a ni. Chung hunah chuan Lal Isua thang thang hi ka bel dawn a. Chuvang chuan ama hnen pan a, ka tun hun zela amah bel a, amah pan hi ka tih tur chu lo ni reng mai tih lai hi ka rilru a ni hle mai a. Sam ziaktu pawn vanah khian nang lo chu tunge ka nei? Leiah pawh hian nang lo chu ka duh tur mah an awm lo a lo ti a ni. Lal Isua Krista beltu kan nih theuh theih nan he hla hi Pathianin a rawn min sawm sak rawh se. Amen. Eh, a lawmawm e Pu Ti Din Lal Din Tluanga aw e chunga lawm thu kan sawi bawk a kha a hla phuah dan chungchang chiang takin a rawn sawi a a lawmawm khawp mai. Thil pakhat ka rilru awm chu he hla hi kan thiannu kan rawngbawlpui thin nula sai zik pui sai lo fam ta kha nasa thin a i music video te pawh siamin ka thria kneeling ministry kan thiannu kan rawngbawlpui thin ani hian lo sa thin a chu chu tun tum kan inkawm lai la la hian ka lo ngaihthua a lunglen thlak khawp mai tichuan hei kan sawi zawm zel anga tikhanin aw a phuah chhan kan hre tawh a phuahtu hnen atangin tin a channel a phuahtu channel put T Laldintluanga channel ah khanin an upload a nia chu chu description a awm kan tih tawh kha maw kha kha min lo en sak ula tichuan hla kha in rawn i in va zawng chhuak ta hla chu in nei ta a tichuanin i engtia reng nge music video hi i in buaipui. Aw Hlimi hi Hlimi nen khan kan haw duhna a ni lunglei ah khan a phei ta a amaherawhchu Delhi ah a ni zirna avang khan chhuk thut kha a ngai a Chuan kei pawh chutianga chhuk thei reng dinhmuna ka din avang khan tikhan keimah khanin Aizawl-ah khan ka lo buaipui chho ve mawp mawp tawp a. Ih kan sawi tawh ang khanin hei Samuel-a khanin amah hei idea kha min neihpui a tikhan kan siam tawp a ti mai ang. Chuanin kha kan sawi tawh ang khan hei quiet time fianrial tawngtaina anga a lan mawi theih dan tur ang tikhan tikhan kan ti chho ta a, nikhatah kan hrilh zo vek a Pathian zarah. Chuanin tikhanin ka rawn chhuk a, anmahni ti mai ang kan audio min khawihsaktu pawh hi GP a nia, chuanin an pahnih hianin an lo khawih vek tawp hei kan awm loh lai hian kan lawm em em a ni keimahni pawh an chungah. Ral khat atangin nia thil tih kha ania amaherawh chu hei production tha deuh mai a rawn chhuak leh thei ta a. Tichuan enge nichin atang khan hla kha kan sawi ta, enge han sawi belh duh te in la neih khatah khan sawi zel ang. Aw, kan lo sawi ang a keimah hian mak deuh mai chu a phuah tupain a rawn sawi ang khanin keini pawhin a a hla kan lo duh chhan em em kha chu tawngtaina hla, hei Lal Isua kan duhzia han hrilhna sap tawng takin han ti la vertical worship kan tih ang a nih vang khan kan duh em em a, a phuah tupa pawhin kan va kal khan nizan ka tawngtaina ah pawh ka lo la cham a a ti a, a kha kha keimahni pawh kan phur zual a, chuanin chuta kan rilru a lo lang chu Putin-a'n hetiang hi naupang te ni lai ama sawi dan phei chuan class 11 class 12 chho a nih laia a phuah a ni a, khatiang hun laia khatiang hla a phuah thei kha Pathian nena an inkar hei tha tak atanga rawn chhuak a ni tih kha a hriat kan tia. Chuvang chuanin keimahni pawh min lo khawih em avang hianin midang tan pawh tawngtaina hla hei Lal Isua hlutzia an hriat tharna a ni kha kan ring tlat a, chuanin hei Hlimi hianin hei a hla kan tih muan deuh chhan a genre kan thlak deuh chhan hian a lo sawi se. Chuan a hla chungchanga sawi ve ve leh zeuh duh ka nei chu hei fianrial fianrial hun ka hman laia enge hei mahni hriat tham tawk leka Pathian hnena hei ka duh a che Isu thianghlim tia a hla hei enge a hla chang emaw a thunawn emaw sak hi ka ching a hei ka tawngtai khar nan te hian ka hmang thin a a hla hi chuan chutia hei a hla arrangement kan han siam chho Chan kha enge niang muang deuh raia sak kha enge ni kan duh ta a, a chhan chu enge keini pawna tawngtaina hla kan hman thin avang khanin enge niang a ngaithlatute pawhin tawngtaina enge fianrial hun kan hman na te pawh niang chu tah chuan lo hman ve theih nan tih khan muang deuh rai khan arrangement kha kan lo siam a ni. Chuanin kan sawi tel ngei ngei duh pakhat leh chu Pi Saizikpuii saka kha harmony aw harmony mawi tak a thunawn lai a mi kha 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 a phuahtu Pu Dina hi kan va zawt chiang a chutah chuan ih kum sanghnih tiraw umm kum sanghnih kuma leprosy choir a an tel lai a khatih lai an conductor Pu Lalzemawia Valtea a tia, ka mite nena an arrange ho kha a lo nia, chuan amah hriat reng nan leh a mawi ka tia kan ngaihhlut em avangin kha harmony ang deuh chiah kha kan rawn dah ve a, hei rawn sawi tel ve ngei ngei kan duh a, chhan chu a hemi hla ka duh a che Isu tih hei a hla ti hla tu kha aw a ni pha vein kan hria a. Tha khawp mai. I a tawp berna zawhna tawp berna atan i in testimony maw hemi kal tlanga in testimony maw engemaw in share duh eng pawh ni se. Kan lo ṭan hmasa leh mai a, a hla kal tlanga kan testimony a keimah a ka rawn sawi chu a tir riat hian kan han sak hnu a kan sakna hnu ka va ngaihthlak leh ti mai ang tawngtaina ka hmang kha hei min pawl nasa lutuk in chu keimah hi ka mittui te a tla ve zawih zawih a, a chhan chu a thunawn laiah khanin Nang lo chu tu dang nge ka belh chuan ang, ka belh chuan ang le a tih lai khan keimah nun atang ka ngaihtuah a, keipawh hei. hei Isua lo hi belh tur ti mai ang thil dang chhuan tur leh belh tur kha ka nei bik chuang lo a kha vang khan a hlu ka ti tawp a, hei amah nen pawh kan lo sawi a, a hla kan duhna chhan pakhat chu hei ka duh a che Isu thianghlim hei mihring te pawh kan thian te kan nu te pawh kan hrilh thin ka hmangaih che nu ka hmangaih che hlimpui kan tih ang khanin hei ka duh a che Isu thianghlim kan va tin hei amah kan va hrilhna a nih kha kha min pawl thar em em a hei chak lo kan nih zia te Lal Isuana min tlanna te leh aw khatiang hei Isua kan tana a mawi zia khatiang hrang hrang kha ti mai ang keimah hian min pawl nasa lutuk a chuvang chuanin eh keimahni rilru ah pawh enge ka tia kan han tih chhuahna chhan ber pawh hi ah enge mitena kei keimahni min khawih ang khan ti mai ang helai min khawih ang khan a lo khawih ve hi kan ring tak a chu kan tawngtaina pawh a ni a chuvang chuan mi tam tak a lo ngaithla tu piang tana Isua a hlut zia hi a lo hre thar An lo hriat tharna a lo nih ve leh hi kan beisei kan ring tlat a ni tih kha kan zep tel ve a ni. Duati sawi kha a tam zawk ka rawn tawmpui a, chuanin keimah a ka rawn sawi ve duh chu hla kan ka record a ka la tih ngai miah loh ka ti a ni. Hei hla hi keimah verse bik kha ka hla chang sak bik hei pamama hian an sitting room ah hei tunah mic hman lai ngei hian min record pui a. Chuanin chutah chuan ih hei a bulah pawh mam bulah pawh ka sawi lem lo va tih lai hian ih hei Duati bulah hianin ka sawi a ni. Zan khat chu kha hla khan min pawl dun lutuk a kei Delhi ah ka awm a, ani Aizawl ah a awm a, ani pawn ih zanah hian a rawn sawi a, hlim lo ngaithla tha leh teh hei min pawl lutuk a zanin chu hetia keimah khan ka fian rial hun hman lai khanin ka lo ngaithla ve leh chiah a ni. Tichuanin tah khan Duati bula ka va hrilh let chu Tikhan ka sa a nih tikhan hei ka duh a che Isu thianghlim engtia hla kan record hianin hei kan zai ah pawh zai mai mai ni lo kan zai thiam dan ber a hla record hi kan duh thin a ni a chhan chu kum khuain awm tawh dawn a kan tia kan theih tawpin kan uluk ve thin a ni nimahsela he hla ah kher hi chuan chumi zana Duati bula ka lo sawi ang chuanin hei Pathian hnena zana Hei sa tawp mi hma a ni lo Pathian in a sa tawp hei uluk pawh uluk hran pah lutuk lo hei ka duh a che Isu thianghlim tih tawp ang tak tak khanin ka rawn sa chhuak a chuvang chuanin keimah ah kha kha hei enge niang i ho te mah ni se hei a tla na em em a enge niang enge ah um ti thleng kha ni mai rawh se. Aw aw ai a tha lutuk ringawt khalai thleng khalai thleng pawh kha tha hrim hrim a tha tawp Duatin a rawn sawi kha aw kan chiang Duati khan a rawn a rawn share kha chiang khawp mai a chuan hlimpuina a rawn sawi kha hei audience of one hi kan ti ve thin ta rhyme and reason ah phei chuan kan sawi nasa thei tawp a min thlirtu pakhat entu chiah pakhat audience pakhat chiah kan nei chu chu tunge Isua chutiang deuh chiah chuanin hla record laia kha mi rilru lo pu kha nia tunah khan a sawi chhuak a keipawhin ka hre chauh a ni. Um engpawh ni se i i in kal zelna tura duhsakna ka hlan kan hlan mawlh mawlh cheu Rhyme and Reason project in i tun thuma ka duh a che Isu kan sawi a he music video chungchang kan sawi a an sak chhan te an sak dan te an zawn chhuah dan te an rawn share a tin i Hlimpui testimony kan zawt chhuak bawk a, aw tawi fel nalh deuhin aw kan zawt chhuak bawk a, a lawmawm ka ti a, package a lian tawp a nia tun tum interview hi kan lawm tak zet zet a, tin rawngbawl hona ah pawh hei Rhyme and Reason project chuan i enge i helai awm chhung chuan ti hian kan inzui ve zel a, i kan lawm thin khawp mai a, hei te pawh hi sawi chhuah tha vein ka hria a, an ni pawh zirlai an nia zirna tih pawh kan hlau em em thin a, chumi chung chuan hei kan hun te Sunday te lo nih vang hian ngampa takin kan han sawm thin a. Khangah te khanin an hei an hnung tawlh ngai lo a neitu chan tak tak hian an chang thin a um an music video kha hei a tawp nan enge ni kan fian rial fakna kan lo tih fo thin ang khanin kan playing a Pathian pawl nan kan hmang anga quiet time nei nan te pawhin lo hmang zel anga tun tumah pawh hian chu chu kan ti dawn a ni kan practice dawn ni te chuan kan inkawmna hi kan duh tawk anga fian rial fakna min lo thlir sak avangin lawmthu kan sawi a. Pathianin malsawm zel cheu rawh se, lo hruai zel cheu rawh se tiin kan tlip duh a ni. Awle tunah chuan ka duh che Isu, Duati leh Hlimpui sak kha Pathian ropuina leh Pathian kan pawl tharna lo nih theihna turin in ngaithla hawng aw. Sual thim thuk ta ka ta zun chhuah ka ni a Chakna nei lo ka ni Isu che Isu Thianghlim ka tan i mawi chuang e Nang lo chu tu dang nge ka belh chuan ang le Khawvel thim a chang hian. Sual bawlhhlawh ber ka ni, tawngtai dang ka ni. Chuan tur dang ka nei lo, Isu i thatna lo chu. Kei saruak rilṭam tan min hnem tu i ni. Ka duh a che Isu Thianghlim. Ka tan i mawi chuang e. Nang lo chu tu dang nge ka belh chuan ang le. Khawvel thim a chang hian. Chak lo tak ka ni si i rawngbâwl tur hian min chhandam si Lalpa i rawngbâwl turin kei hi chak lo chungin ka pan che min kai ang che. Ka duh a che Isu Thianghlim ka tan i mawi chuang e. Nang lo chu tu dang nge ka belh chuan ang le. Khawvel thim a chang hian. Nang lo chu tu dang nge ka belh chuan ang le. Khawvel thim a chang hian. Chak lo chungin ka pan che min kai ang che.